Mei ni sari sang ni som ni le pali ani a AOC veng longtlai khotlang hruai tu te chuan an huam chunga National Highway 54 CMX na chelu tuk chu thazoka thlak an phuta NHIDCL chuan vanduai mangkhong an chhop nia an ngai thu an soi AOC veng Village Council le Yanglai Association AOC veng branch hruai tu te chuan token jing khan an veng huam chunga NHIDCL in National Highway an siama na tho then khat amuna an enfia kongsira lung an rem chu lungchia an mangna sa ti mu chuakin heng lung hi ruwa asura nisa in a emle hnuwa olsam taka ke som thei mai ani awangin a him lo hle ti khotlang hruai tu te chuan an soi lungrem hrim chu a in nga na foundation a thuk lo lutuk chu ngai mo om an ti thu an soya ruwa voi ni khata sura tui hokin lungrem in nga na a thu alang thei hal mai chuan a him lo zia a tilang ni in AOC veng khotlang hruai tu te chuan an soi kalwat siam po a thanglama tui hok lon na tur mu mal taka siam ani lo wangin tui hokin kalwat thanglam a hor hala kong puitan a him lo hle ni in an soi bok AOC veng Village Council le ULA hruai tu te chuan NHIDCL ho tu te hna voi engemaw zat AOC veng huam chunga na thataka thuk tura an lo ngen na le tranpui theina an neya khotlang an in huam thu an lo thlen thin te chuan omzia a nei lo chu poi an ti thu an soya NHIDCL chuan AOC veng longtlai huam chunga an na tho chelu tuk chu ani dan turangin na tha le tlozo ka thlak vek turin an nge na khotlang hruai tu te le veng mi puiten an vil zui zel don ti soin an ngen nain ngai poimo a hlo lo ani chuan an thiam dan anga malak chhun zom an tum